ang hiya lom lai ni te parang fulin shingun ko ve a om hen lo lim kha yangin aralle mai chi pui lo her chua in kai ni kola a her liam le ang hia lom lai ni te parang fulin shin nun kho ve a om len lo lim kha yangin a ralle mitling lo berka ni chuan tu reng hi kan nei lo kho vela ma se lalpan aku chakin min kai shwai thin awang hiani eng ma reng hi ka